tuna hian Capernaum Hei mi lang kher hi angai ngoi. Capernaum man te deuh kher ni the town of Jesus ti kha Capernaum isua I go up at your command to look at the sun. rong bol na hun zeng te ati dam na hun akha an phang me ka heng lung te pawh hi upato tak tak mai an ni a so in thlenga an la da tha thei te hi an phak om hle ni tuna hi chuan khoram to mai ani a Manun. Capernaum hi i soina mal a som lo khua ti mayang in chunga pike ati na kha ania Please, everybody follow Sandro. chu wang chuan Pay for your ticket, wait for me. tuna chuan a hun ma te hi aram to vek maya heng lung te hi hei man lai lung ani kan han kal je langa hian tourist tam tak mun rang pabel ram rang ami nên rõ đây cái phố hi Saint Peter's House sunakok kan han ti te hani a helama hian Petera inte a oma chuan